sao thế không về thầy lâu cho tin tàu Ủa access point thì thôi lâu mê tu na khoi la me khi ka su nia ei a pui hi a ve be lan tia ka su hi no fai ve zo zo ngai thin na chan cho khu ro thina a roller te a that lo chuan a khur ma ve ni a roller hi thak ngun ngai ve a toro chak lo to chuan roller le ka su te chak mun thin tur ni a roller mam to chuan in toro chak lo le zo Adi the heavy How sub hay tệ ngon xong tên tỷ lệ bọc xe ít tỷ dầu biết sẽ đâu nào sao quay về tôi cho mặc classo hay classo nó ngay nhưng mà aku ti nami On yang pagura to ai kia ala cha tero classo chu Chả đó an ku ma thei việc em aro la hi thang ngay lo mo khur cho hei hi a hnung lampang sok observer ani a saw nat veo to chuanin sok observer te thlak a ngai ve thina chung all kha ling zo vek chuanin na thok thei to lawa a saw na em chuan thak ngai thin hi tingki nia access a chuan petrol hi zali thangna ma kan than chuan a full tlang pui ani hei air filter ania air filter hi thlak that a peimo khop mea air filter bal chuanin carburetor kha ti bal hma a chuang chuan thlak zin hi pailo ni air filter fai chuan i motor kha a tharei don tina hi mechanic kani lawa workshop ka siam tir lai te karan tilang thina chen tin zon ta ten te zona te min lo zon vak vak thina komen lama khan chuang chuanin zona karan zon vak vak lo ula scooty siam dan te in lo mo du takin ka tia karan tilang mai mai ani a tuna ka siam tina hi bung kon ani a dan ai min ti kam sak thin ni tuna kanom na hi bung kon dam veng phei vitiu fish phia lok khania an ni hi ka pan thila khep mani em ma mu thei lo sai bot zual two wheeler service and repair hei ve thungi chu a block ani a block hi kat ti vel ai chuanin a thar hlaka thlak top hi a tha jok a tlo jok bok ani a block kat ti vel chu rei lo te baka dai tak tak lo re lo te a siam le ba thanga thina chuwang chuanin a thar lo lei to ba thlak hianin a dai rei jok block thlak man hi mechanic charge workshop charge sa hian sang kan ranga tian tiklang puya block hi sang ni le zariat velin kaleya ejena Suzuki showroom Suzuki spare part bong kon son sang ni zariat velin kaleya na block kan thlak top don ni plastic chu huilar taxi chu arim ema kum nga vel baki adai tak tak lo ani apatian
นี่กว่าละง่ายสิ chuang chuan kum nga tlen toi chuan siam ri tam em mea a block te hi a that to lo chuan engine oil a lo eya engine oil a heka petrol a hek boka a chak lo boka chuang chuanin thak ngai to thin ani ai ve ta chuan là a che mấy chuang lo tôi hồi lạc taxi bia cả chuanin cùng nga chuanin thak ngai tam to lu tuk arim to ni 10 kilometer zat chuang kan tlan thina arim em ani tôi hồi lạc taxi bia ka chu engine oil po tin kan thak ani som hi da na te tren chuan thak ra engine oil thak ngon te ya poi mo hle ani private a chuan thlat thuma te kan thlaka kan tlan rim da na zirin engine oil kha chu thlak mai tur nia tlang pui kilometer sang khan zanga vel ta ni chuan thlakila du thu sam ani sang khan zanga kilometer sang khan zanga vel tlan toi chuan thlak nge tur ni engine oil hi lai vel hi uluk ka ngai em a timing chain te adik lo chuanin anung thei me alo ani zon nam ko ai zon lo rồi cái siêu zon nam zon đó siêu zon thì chưa extension ara top view rồi vậy có lúc rồi họ đi khăn nó về tên ol alik thêm alik lâu tuổi đàn anh vẫn tạm tại agas cái alik lâu tuổi thì khăn anh lâu về đâu mà ấy à cái gì ấy là không thật lâu căn là mỏ đang không thể nào ra không thể nào Tapi tadi ini gula, baru dari kita ke mana? Tapi cara bacaan, cara terbahar. soi tong khan ke hi mechanic kan ilawa ka siam tir lai karon tilang mai chaw ani a comment lama khan zo na te kha mi lo zo to lo turin ka ngen chawa karon chang thei vak do lo ni ke chon workshop pan big nei te a tha workshop hong thei chin te cho thiam lo tak tak anom chong lawa emo tor chia emo siam tir anga ni chonin workshop ipan na hnai ber han kal top la te chuan thadeu na lo siam sak mai don chani
khanik phone number nei te pawh hi a tha a kong laka ta chat thut te nia chawang chuanin chang ni kwa chuan man khanik phone number te pawh hi nei ve tur ani tin two wheeler bike ah hianin hand pump hi atangkai em a tiklai point hand pump te ang chi te hi han pai rang mai la kong laka chat thut pawh hian han pam zai la tun lai phei chuanin tibless vek hi ni to reilo te kan han pam zeu khanin engemaw chen chu tlan ve le the me a siam na hun te kha chu kan tlan thleng ve le the mai tura ngai la ti chuanin hen pam pai rang hi atangkai em ani kati zong kha tu na kan ter lan the chu ania thir tu te kan chane milo en sak thina wangin kan lo me